min pawl nungtu a ni a. Chuvangin tih tak zeta Pathian fakna hian chhungril a fan a. Chuvangin kumhnuah pawh Lalpa fak tur hian mitinte inpuahchang u tih kha ka sawi duh a. Aw, khalam kha ni dangah te pawh kan la sawi zel ang. Le vawinia Pathian thuchah kan ngaihthlak tur chu no lam chhunga thlarau lam thuruk tih a ni a. Hei hi kum 2009 a Pathian min pek a ni a. Zanah ka muil thei miah lo mai a, dar hnih thleng vel ka meng a. Enge aw ni ang tiin Pathian nen a ka tawngtai a, Bible kan chhiar a, Genesis kan chhiar a, helai chang kan chhiar chuan ka rilru hian a dek em em mai a. Tichuan Pathianin min hrilh hre zel a, ka nawt zel a, chutiang chuan he sermon hi 2009 a Lalpa min pek a ni tih kha hmasain ka sawi duh a ni. Leh a hmasa berah chuan Pathianin a anpui a siam Adama leh Evi te, Eden huan chhungah Lalpan a dah a, Pathian dan hnuaiah hlim takin an leng a, Pathian duh loh zawng duh lovin Pathian duh zawng chauh duhpui theihna a anpui nihna Eden huanah an chang a ni. Chutichuan, chu Eden huana an awm laia an inleng hmasa ber rul thu awia theirah an ei ni khan Adama te nupa chuan Setana kutah lutin Pathian laka ta hrangin Sual bawiah an lut ta a, chun atang chuan an nun kawl thar leh Eden huan a inmil tak loh avangin Pathianin duh tak a siam Adama te nupa hnenah chuan, Khai le, ka thu lo a thei rain ei avangin Eden pawnah ka nawt chhuak ang chuang a. Tichuan, Eden pawnah erawh chuan In ei tur hi thlan tui luang zawih zawihin in thawk chhuak ang rim takin. Tichuan, nu in thisen chhuakin nau a hring a, hreu tlein nau a hring ang a, leilung hi luah khat ang chu, tiin Pathianin Adama te nupa hnenah chuan a hnawh chhuah hma khan thu a sawi a sawi khum ta a. Chu a thusawi chu a lo hlawhtling ta em em mai, Eden pawn an lo thlen chinah chuan Adama te nupa chuan fa an rawn nei chho ta a. Tichuan, fan ran nei chho te zel takah chuan tuna Bible chang khan a chhiar tak Genesis bungruk a lo thlim chinah chuan mihring kha an lo pung em em mai a. Tichuan, mithiamten an chhut dan chuan mihring hi maktaduaih 774 vel niin an chhut a ni. Chuti anga mihring an lo pun chak em em ang chuan enge lo pung ve kan tih chuan sualna a lo pung a. Chung hun laia an sualna chu enge kan tih chuan Bible a lan danin pakhatnaah chuan miosa leh mi ropui ten mi hnuaidum te an ram bet a duh tawkin an chhawr a, pahnihnaah chuan nunphung pawh nei mumal lo, culture leh nunphung eng ang pawh nei mumal lova an awm kha a ni a. Panthumnaah chuan nupui pasal bik pawh nei lovin duhdah takin ui leh ar ang mai mipat hmeichhiatna an hmang a ni. Chutiang sualna an tih avang chuan tu rilru nge na kan tih chuan Siamtu Pathian rilru a na a. Vawiinah hian nang leh kei pawh hi Pathian siam, Pathian fa ka ni kan ti a. Pathian fa leh a siam kan nih ngai chuan Pathian duh loh zawnga thil kan tih hian tu rilru nge na kan tih chuan siamtu rilru hian a thin a. Nu leh pa te tan chuan a fiah hle mai. Kan fate hnenah Mama, Mami, sual khawih suh aw kan ti a. Chutia sual khawih lo tura kan tih mek lai sual an khawih ni kan hmuh chuan nu leh pa te rilru hian nang ngawih ngawih thin. Chutiang chiah chuan vawiin hian nang leh kei pawh Pathian fa a siam te kan ni tih kan pawm. Amah chu Lalpa duh loh dana kan nun kan hman chuan siamtu rilru khian a ngei ngei ang tih hi a lang a ni. Chuvei nau a hun lai mihring te pawh chuan sual em em mai a, chutiang a ui leh ar ang mai an awm nul nul takah chuan Pathian rilru khian a em em mai aw, mihring ka lo siam tak avangin ka va inchhir tak em a ti a, rilru nat nan hman phah ta tih Bible-ah kan hmu a ni. Chuan vawiinah hian Lalpa inchhirna mihring hi kan ni ang em tih mahni kan inchhut a ngai. Vawiinia ka nunphung leh ka thil tih hian Lalpa rilru a ti na nge a ti lawm tih hi ringtu te hian kan inchip zel, kan inenfiah zel hi ngai. Chutah chuan Pathian chuan khawvel mihring misual ho kha tui let a hrem hlum a tum laiin, Chung sualna kara awm ve Noa hnenah Lalpa thu a lo thleng ta a. Tuna Bible chang kan chhiar kha a ni. Noa i tan far thing lawng siam rawh. Mihring zawng zawng i tui letin ka hrem lum dawn a ni, a ti a. Hetah hian Pathian chuan Noa hnenah lawng tuk turin thu a pe a. Engvang nge chuti mai a Noa hian amah leh a chhungkua himna tur thu a lo dawn bik le? Ngun taka chik tur a awm. Noa hian a thiante sual tiang kha a ti thei lo a ni lo. A duh lo pawh ni lo a, a chak lo pawh ni bik lo. Mahse ti thei rem chak reng chung khan sual kha taksa ngeiin a tlansan a, taksa nge sual tlansantu chungah Lalpa a lawm avangin amah leh a chhungkua te himna tur thu kha Lalpan a pe ta mai a ni. Pathian min fawi nawm rawh se. A pawimawh hle mai helai hi. Vawiin khawvel kan chenna ah hian Sual leh anchhia thlen theihna tam tak a awm. Kan tih ve mai theih tur sual tam tak a awm. Chung karah chuan Lalpa kan chi avanga sual kan tlansan niin keini ai Lalpa khi a lawm a. Pathian i chunga lawmna na na chuan i tan thil tha tih hi ui miah lo tih hi vawiin ah kan hriat a pawimawh khawp mai. Tah chuan Noah hnenah chuan lawngtuk tura thupe a ni a. Tichuan Noah chuan Lalpa aw a hriat kha Hria mai a tawp lo va, a thu hian ngei chuan a hretu nun leh taksa kha a huai. Helai tunlaia kan ram dinhmun atana pawimawh em em chu ni. Noah hian Lalpa thu a hria a tawp mai lo. A hriattu thu ngei khan a hretu nun kha a khalh kal a, thil tihpui nan a hman tir. Chanchinhrai kan hria anga kan hriattu hian min nei let lo ang tih a hlauhawm khawp mai. No erawh chu Lalpa thu a hria, a hriat thu ngei la phetu nun a khalh kal a, tlangah lawng an tuk a, thing an kit tluk tluk mai. Pathian khawina chanchin tha reng reng hi engmah tih ngai lo zawng min pe ngai lo. A tih theihna nun min pek atanga ti zel tura Lalpa kohna kan dawng zawk a ni. Pathian min fawi dam rawh se. Chulai ta chu kan hriat fuh pawimawh hlein ka ria. Tah chuan Noah leh a fapa te pahnih chuan tlangah an kal a, lawng an tuk a. Tichuan kum za chhung an tuk a nia. Ka ngaihtuah thin a, E khai, Noah te chhungkua hi an va rinawm tehlul ve. Kum 20 vel an tuk chinah khan Pathian in Noah lawng tuk tak tak rawh aw, tui ka let tir tak tak dawn a nia tiin ran hrilh nawn ni se lam chuan a la zia awm. Mahse, a vawi khat thu hriat kha Noah hian kum za chhung a ring a nia. Keini chu kar tin kan inkhawm chung pawhin a lakah hian kan da leh hman deuh thin hian ka hria. Noah te chhungkaw erawh chuan an vawi khat thu riat hi kum zan ring a ni. A ring lem ngai reng reng lo va. Tichuan taksa nge thil an ti a, lawng an an tuk khan khawchhung mi te an lo kal a. Noah ia a nih hi min lawng an tuk in phaizawl a lui kam an tuk a ni ngai a. Nang erawh chu tlang chhim a in tuk hi lei in a ni a rawn ti a, an iu sawk sawk mai a. Mahse Pathian mi Noah chuan a chhung Lalpa inpuan an hmuhpui lo a ni tih a hriat khan engtin mah chhang reng reng lo. Vawiinah hian chulai te kan zir atan ka duh chu. Pathian thu avanga ke i pena sawiseltu, dotu, ertu i neih ve leh do let reng reng suh. I do let phawt chuan i Lalpa khi a ngawi anga, nang i ngawih ve leh i Lalpa khi a che dawn a ni. Pathian min fawi nawm rawh se. Pathian hi kan chet khalh thin hi pawi em em a ni. Noah pawh kha a ni chiang hle mai a. Ka chung miten lo kal a nau ah i aa lutuk an ti a, kei ka ngaihtuah thin a, keimah pawhin a dik hle mai. Thlarau dana Pathian thu ka ke kan pen tak tak chuan aat tel a ngai tlat mai a. Kei pawh hetia rawngbawla ka vah chhuah hlim khan kan unau hnai deuh te hian ka riat phak tur hian thu an sawi a, Aw, an harsat ve tehlul nen Lalpa rum ka bawl e tia hna thawk sel atan a tha zawk tur min ti ni. Chu chu ka hre ran mai a, ka rilru a nat lek lek a mahse he Noa chanchin ka hriat ram chuan e khai, Lalpa min kohna hi min hmuhpui lo a ni, a khawithlak zawk a ni ka ti a. Engtin mah ka chhang lo Lalpa hnenah ka tawngtai ni. Mahse kum li nga a lo vei a. Pathian rawngbawlin ka kal ve zel a, kum hma a lo tlin chuan an fapa thih ngamin an a ta a, chu veleh chuan min rawn mamawh ta. E va ko ula, tawngtaina min rawn neihsak rawh se an ti a. Chutah chuan tawngtaina ka va neihsak ta a ni. Chulai chuan ka rilru a riak reng chu enge mihring lam chuan khatin min ti a tia beih let chakna chu lo thleng ve thin ang. Mahse kha kha kan zawh tur a ni miah lo a ni tih kha keimah chan hian ka hre fiah a, vawiiniah pawh hian tham lo tu emaw do tu emaw kan neih hun apiangah kan beih let ve thiang lo a ni tih kha Noa nun atang hian inzir nawn leh teh ang. Tin, helaiah hian Lalpa thu kan chik tur pakhat awm chu enge tih chuan Noa, a lei chawpin ka ti boral dawn e, a tih hi. Hetia leilung kan rah tak tak hi a ni lo. Tun darkarah chuan enge a entir kan tih chuan lei vaiuna siam kan taksa hi a ni. Pathian thu kan helsan fo Lalpa rilru a tawp ni a thlen chuan a hun loah hian kan lei taksa hi Lalpan a sem mai dawn tih a entir a ni. Chu chu sawi tur a awm teuh tawh. A bik takin keini chanchin hriltu zingah pawh hian mi 2, 3 kan vui liam a awm tawh a ni. Engvang nge kan tih chuan Lalpan rawngbâwl turin an ko a, an bâwl a, Pathianin mal a sawm em em a, mahse suala an tlu thin a. Lalpan a tum ding a, tichuan an sim an bâwl a, tichuan an tlu leh a, eng emaw zat an tluk chinah Lalpa rilru a tawp a, tichuan an lei taksa Lalpan a sem mai a ni. Chuan Pathian chuan sual rawn in bawl zel chuan a lei chawpin ka ti boral dawn a tih hi kan rah leilung ni loin i taksa a entir a ni tih kha zanah hian ka sawi duh bawk, vawiin hian ka sawi duh bawk a ni. Tin, pakhat leh chuan eng nge ni tih chuan lawng atana khan Pathianin far thing a thlang. Pathianin far thing a thlang a. A awmzia chu hei far khi kan en chuan phaizawl ah reng reng far awm thei ngai lo. Tuifinriat atanga feet 3000 chung lamah vek khian far an awm. Chu chu tlanga awm an nih avangin chu far chuan thalah ni sen sa in a nuai a, mahse kha far kha thih zai rel chuang miah lo va. Thlasik a lo thleng leh a. Vur in a met a, nimahse far hian vur in a met mai mai khan a thi lo. Tichuan chhang khian a nuai leh lam leh lam hian a nam sawk sawk a, mahse chu far chuan thih zai rel loin a ti insiam that nan a lo hmang a. Chutiang a nuai hrep pawh thi lo chu Lalpan lung atan a thlang. Chu chuan thlarau lam thil a enge entir kan tih chuan ringtu reng reng hi kan tluang pur pur dawn lo. Lalpa fiahna kan tawng dawn a ni. A chang chuan lungin a chirh dup a, a chang chuan mang a na thlipui te, a chang chuan tlakchham em em na te, a chang chuan chanpuitu reng reng neih lo a khuar em em a kan awm ni awm ang. Chutiang hunah pawh Lalpa phan miah lo kan nih chuan Lalpa hian chutiang mi chu a thlang dawn ta a ni. Pathian min hruai nawm rawh se. Chuan ringtu nun hi a nuam hlir hi a ni dawn lo tih hi vawinia hian kan hriat pawimawh hle ang. Tichuan Psalm 92 khan kan buang a, chang 12. Mi fel chu tum angin a thang a duah hluah hluah ang a, Lebanon tlang cedar thingin a thang buak buak ang. Lalpa in a phun te chu tui pai cheuhin an awm ang a, tar hnuah pawh an la rah tho ang a. Tiin Bible-ah kan hmu a ni. Lebanon tlang cedar thing pawh chutiang chiah chu a ni. Aw, chuvangin thlasikah te, furah thlalah te nawih hrep an nih pawh thi loh kha Lalpa phun leh Lalpa zawn chhuah an ni tih kha hriat ila chang. Tichuan, Noah-te chhungkuah chuan par thing hmanga lawng an han tuk ta tluk tluk mai chu lei dan atang chuan a thlak dawn hle mai ti ru maw? Ka ngaihtuah thin a, pa kha za tlang chim a lawng an tuk ta tluk tluk mai chu khelo tan chuan a thlak dawn em? Heti hian nangmahniah pawh i inchhin ve thin in ka ring a, keimahnia Lalpa thu kan ti ve mai tur lo thleng taksa kan nunpui tak tak hi chuan lei dan atang chuan a at thlak lutuk thin e. Mahse, nehna kan chan hi a lo ni tlat si thin a, khalai te kha kan chhit tur a ni lo tih kha keimah atangin kan zir tur ni sela. Hei, Zofate khawvelah chuan Pathian Thlarau Thianghlim la tawh a lo thlen dawn hian kan rilruah a lo thleng nasa a, chu chu a chang chuan ho te pawh a ni ang a, ngaihthah tham tawk lek pawh a ni ang. Mahse kha kha kan ngaihthah miah lo kha tha. Pathian thu a nih chuan ho deuh pawh ni sela kan ngai ruang a kan ti nghal zel ang. Chu chu nehna kan chan tur chu a ni tih kha hriat ilangin tichuan. Chu Noa nena Pathian thu rawng tuk tura an tih chu kum za an ti a, an tuk a, an lo zawh ta a. Kum za an tuk ve leh hian eng nge ni lo thleng leh ta kan tih chuan Pathianin a len lam, a san lam, a vang lam a hrilh hre vek. A dung kha tawng 300 a ni ang a, A vang lam tawng 50, a san lam tawng 30. Pathianin a hrilh hre vek a ni. Chutiang chiah chuan an siam lawng an tuk a. Tunlai scientist ho hian an chhui an chhui ta a. Khatiang chiah lawng siam kha tui chungah hian a lang duh em em mai a ni tih an hmu chhuak a. Chuan Noa lawng ang hi tunah hian an siam mek a ni tiin chanchin buah te chuan kan hmu a ni. Chutih chuan lawng kha chhawng thumin sak a ni. Chu lawng chhawng thum chuan eng nge entir kan tih chuan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim mihringah chuan Thlarau rilru taksa a entir a ni. Aw, chipchiarin kan sawi hman lo a, a tu leh zirna kan sawi hman leh dawn nia. Tichuan kha lawng chhungah khan A luhna turin kawngkharpui pakhat chiah awm. Chu kawngkharpui atang chauh lo chuan lawng chhung a lut thei lo. Chu chuan eng nge entir kan tih chuan vanram kan thlenna turin kawng khat chiah awm a, chu chu Isua Krista nun dik i ni. Zawhna bung 14 chang rukah chuan Lal Isua'n, Keimah i kawng leh thutak leh nunna ka ni, keimah kal lo chu tumah pa nen an thleng ngai lo a ti a. Van kan thlenna tura kawng awm chhun chu Isua nun neih hi a ni a, lawng chhung luhna tura kawng khar kha a ni. Tichuan, chu lawngah chuan a chung lam pangah hian hetiang a pangah hian tukverh pakhat a siam a. Noah chuan chu tukverh chu a hawn ve leh chuan thli fim a lo lut a, lawng chhung rimchhia zawng zawng a rawn en bo a, a thianghlim thin. Chu chuan eng nge entir kan tih chuan, Nun kan neih tawh hnuah pawhin rimtu hi engpinna leh eng eng emaw phur ri hi kan kawl thin a ni. Amah chu Thlarau Thianghlim thli a lo leh thlen ve leh hian ringtu i min chen thianghlim a kan zalen thin a nih chu. Chuvangin i thlarau engtin nge i thlarau kawngka kha inhawng thin rawh tiin vawiin hian kan inhrilh ni sela a tha mai ang. Tah chuan Pathianin Noah engpawh ni selangin tui ka let tir tak tak dawn a ni a. Tunah chuan heti hian ti tawh rawh le, a ti a. Lawng chhungah hian rannung zawng zawng chi khat zing atangin a nu leh a pa tuak khat zel i luh tir ang. Tichuan chung rannung zawng zawng ramsa te i luh tir hma chuan inchhungkua leh ran zawng zawng ei tur kha i chhet khawl tur a ni, a ti a. An pa kha za an chhungkua chuan A ran ho ei tur leh anmahni ei tur chu an chhet khawl tluk tluk mai a. Tichuan an chhet khawl zawh chuan Note chhungkua chuan rannung kha tuak zel khan an luh tir ta a. Rannung zawng zawng lut tur an kim hnuah chuan Note chhungkua an lut ve ta. Mi engzat nge lut kan tih chuan pariat an lut a ni. Noah leh a nupui leh a fapa te pathum khan nupui an nei theuh a, an vaiin mihring chu an lut ta note chhungkua. Tute nge lawng chhungah lut kan tih chuan Pathian thu ang zel a lo Amen tute lawng chhungah an lut. Tu nge vanram a lut tur kan tih chuan sual thu zir pawh Amen Tho leh Isua nun i min chhan dam tia chhungrila Amen a Isua nun neitute van an lawn dawn tihna a ni. Pathian min fawiin awm rawh se. Chutih chuan a lut tur zawng an luh kim ve leh chuan tuin nge kawngkhar an khar tih chuan Pathianin van tirhkoh hmangin a khar ta. Pathianin van tirhkoh hmangin a rawn khar ta a. Chutiang a khar a nih ve leh chuan Pathianin van a rawn sah ta a. Ruah a rawn tla ta phauh phauh mai a. Tichuan, khawchhung mite lah chuan tui la let dawn tih an hre reng reng si lo va. Tichuan, kar khat vel ruah a rawn cheng ta a. A khai, Mizo an nih ka ring a, thlaram a niang a an ti. A kar nihnaah chuan ruahpui a tam tawlh tawlh mai. E, rampui nih dawn hi an ti a. An ruah hming hriat zawng zawng thuam ruah te, pawl delh te an vuah zo vek hnu pawh khan a han duh lo va. Tichuan a rawn sur ta zel a, tui khan an chim chho ta zel a nih chu a rawn lian ta a. Tichuan le chhui zau nan a sawi dan phei chuan khaw chhungah chuan tai thleng thlengin an dai a. Tlangval awm hlei deuh te chuan an va leng chhuak a, an hleuh an beng thum pum pum mai a ti a. Chutiang khawp chuan tai thlengin dai tawh mah sela tui a let dawn tih reng reng kha an hre lo. Mahse rawn chim sang chho ta zel a khaw chhunga awm chi ni ta lo. Khaw chhunga awm chi ni lo no a lawngtukna lam tlangah chuan mipui khan kal dul dul ta mai a. Chutah chuan le kawng lakah hian pa fa hian kal ve a. Chu naupang te chuan, Pa, engah nge Pu Noa anga lawng i tuk loh le, hei kan thih zawk dawn hi a ti a. Chu pa chuan, Ngawi mai mai teh, tukna hmun a awm tawh lo hi khawnge Pu Noa lawng hi kan va zuan ange a ti a. Thei tawp chuan Pu Noa lawng chu a va zuan a, mahse a pangah khan a lu a va tauh ke a thi zui ta a ni tiin chhuizamna chuan a sawi a ni. Bible en lo zawng em aw lo nia. Chutichuan mipui chu an lo kal khawm ta a. Noa lawng pawn lam kawngkhar atang chuan an kik. Noa, i thenawm pa, i kawmthlang pa, i thian pa ka ni, kan thi zo dawn kawng min hawn rawh. Hmanni lawka Noa i a ta a ni titute khan Noa nan mamawh ta. Kawng min hawn rawh tiin an an kik a, lawng chhunga Noa chuan, Thiante u, thenawmte u, hawn sak chu ka duh. Nimahse, keimah khar a ni lo, ka hawng thei lo a ti. Chhandamna kawng hawn leh khar hi mihring chan a ni lo, Lalpa hla a nih chu le. Pathian min hruai lo rawh se. Noah chuan a thiante hawn sak a duhna ah ama chakna in a hawng thei lo. Vawiinah hian ngun takin chik ro le. Mahni lawka aa titu ten Noah khan mamawh ta. Thlarau dan a ke kan pen a aa min titu te hian min la mamawh dawn tih lo hre rawh le. Chawin do leh miah lo la an tan ṭawngṭai sak zawk rawh. Chu chu nena kan chan zelna tur chu a lo ni ta. Pathian min thuin awm rawh se. Chuvangin vanram kawngkhar te hawng thei ni ilang chuan aw, hetia chanchin tha kan a hrilh pawhin e nang kha van kai rawh kan ti zung zung tur hi a nia. Mahse tumah hian vanram kawngkhar hi kan hawng thei lo, Lalpa'n a hawn chauh hi a ni a. Keini chuan a kawng chanchin kan hrilh a, Lalpa'n a hawn chauh khan mian lo piang thar a ni. Chuvangin nang leh kei hian engmah chhuan tur kan nei lo ni tih kha a lang chiang hle mai. Tichuan le, tichuan le, a mipui zawng zawng Lalpa thu awih lova sual rawngbâwl ho chu tui let chuan a chim thla vawn vawn mai a. Thih duh lo rak vawn vawn chung khan sual rawngbâwl tute chu tui letin a chim rum ta a. Naute chhungkaw erawh chu hetah a chung chhawng ber varandah khan Atang khan thuawi lo ho luiin a len thlak vawn vawn te chu an thlir a, chhuizang nana chhui dan phei chuan nu ber khan dai luah kha a lo chawk kawi hluau hluau mai a, pa berin khuang te a la an chhungkua chuan an hallelui dep dep mai a ti a, awm ang ve tak chu a ni. Chutiang chuan naute chhungkua Lalpa thu lo awi a nunpui khiau tu te chu tui let lakah himin an awm a, Lalpa thu helsela sual rawngbawl te chu tui letin a chim hlum ta. Vawiini khawvelah hian kan chenna khawvelah sual leh anchhia tuipui luang mekah hian Pathian khian amah lo ringa ama thu awi khiau tute khi a hum him zel ang a. Lalpa thu lo sual rawngbâwl apiang kei tui let ang mai a Pathian hremna luipuiah a chim pil dawn. Chuan vawiinian unautu uluk taka kan nun hi a va pawimawh em tih hi vawiiniah hian kan hriat reng atan ka sawi duh a ni. Tichuan pakhat leh chuan. Nga tawi zawn kan sawi tawh mai nge. Lawng chhungah chuan mihring chauh ni lo khan rannung zawng zawng kha an kim a ni. A tuak zel khan tuak khat zel a luh tir a ni a. Tichuan ramsa te chu lawng chhunga an luh tawh chuan pakhatna ah ramsa rilru a chawl. Pahnihna chuan kei intia inseh tum nan a bang. Hei, ramsa film te kan en chuan kan hria. Sakei chuan ai sate nau zawk seh turin um zuai zuai a, a man fuh tawh chuan line a tel miah loin a seh buaih buaih thin a ni a. Nimahse, lawng chhung a thlen tawh chuan sakei zia a chawl a, mi seh tum zai a rel tawh lo. Tichuan, sanghal pawhin a ngo hiam tak hmanga mi tai thler a tum tawh lo va, rul pawh khan a tur tha tak hmanga mi chu nat a tum tawh lo. Lawng chhungah chuan no chhet khawl chaw chu lungrual em emin an ei zah ta a, a va nuam dawn ve maw? Chulai chu i ngaihtuah ve ngai em? Sate nau zawk tan hlei hlei khan a thlamuan thlak dawn a ni. Ngaihtuah mah la sakhi te khi in en ang a, chaw an pet khi thlamuang em em in a ei ngai lo, a hawi zawk zawk a, seh thei tu an awm em a ti a, thlaba tak chun chaw ei thin. Mahse lawng chhunga erawh chuan sakei a hlau tawh lo va. Sanghal a hlau tawh lo. A lo em em te nen thlamuang tein chawn ei za kha a ni a. Vawiini khawvelah hian unau te u chu chuan eng nge entir kan tih chuan keini zawng khawvelah hian chaw pakhat hi kan ei thei lo hi a a pawi hle mai a. Anni pawl a ni em e, anni kohhran a ni em e tih mai mai hian thlarau lam chaw hmun khat a kan ei turin min dan a ni a. Vawiin a lei dana kan kohhran theuh vanah kan chhawm dawn lo. Vanah khian Methodist a awm lo, Wesleyan a awm lo, Beterian a awm tawh lo, UPC pawh a awm tawh lo. Vawiini khawvel hian thlarau lam chawi hmun khat a kan ei zau hun tur hi nghakhlel takin Lalpan a thlir a ni. Vawiinia pawh hian unautu he lawng chhungah hian ramsa kei intihna rilru a chawl a, no a chhe khawl chaw kha lungrual takin a ei za a, a nuam dawn mang e. Chaw hawn chu vanah a famkimna tur chu ni na a, leiah hian kan tem lawk tih chu ni tlat si. Chulai tak chu kan hriat a pawimawh hle ang tih kha tih salangin kei kei intihna rilru anni hnam a ni em ei, hnam inthiarna te hi vanah kan chhawm dawn lo. Vana chhawm lo tur hlir kan buaipui a, chuvangin a hahthlak a nih hi. Chuvangin Noa lawng chhunga thlarau lam thuruk chu kei intihna rilru a va va a, anni chu anni hnam a ni em ei, anni kohhran a ni em ei, intihthiarna pawh hi Noa lawng chhungah chuan a vang a ni tih kha chiah i lang a chang. Tichuan ni 40 leh zan 40 kha ruah sur a. Tui a let a, tui let chhung hi ni 150 chhung a let a ni. Ni 150 chhung a let a, chu tui let chu tui let a kang theih nan Pathianin thli a tleh tir. Chu chuan eng nge entir kan tih chuan mihringte sualna a chim pil mek na ta chhanchhuah kan nih theih nan Pathianin Thlarau Thianghlim thli hi a tleh tir fo. Tichuan, tui let a reh ve leh chuan kha lawng kha a rat tlangah khan a rarat tlangah a innghat. Chu chuan eng nge entir kan tih chuan mihringte chunga Pathian thinurna rehna chu Kalvari tlanga Isua thihnaah khan Pathian thinurna a reh a ni. An tan ka fapa thi si Lal Pathian in a ti tih hla kan sak kha a entir a ni. Chuni chuan a tawp dawn lam kan sawi tawh mai ang. Noa te chuan i lawng chhung atang chuan eng nge an tih leh ti chuan tukverh a hawng ta a. Pakhatna chuan cho a a thlawh chhuah tir a, tui a kang tawh nge tawh lo tih hriat tir nan a thlawh chhuah tir a ni. Nimahse chu cho a chu Bible a lan dan chuan a thlawk vel a thlawk vel a tiin Bible ah kan hmu a, lawng chhungah a lo lut leh tih Bible khan a ziak lo a ni. Tichuan ni sarih dang a ngak leh lawng tukverh chu hawng leh a thu ro a thlawh chhuah tir ta a. Chu thu ro a thlawh chhuah tir chu A tlawm a tlawm a tawpah chuan lawng chhungah chuan a lo lut leh ta a. Chu lawng chhungah a lo luh leh takah chuan lawng chhunga noah chuan e tui hi a la kang lo, a la chhuah thei lo a ni tih kha lawng chhunga nat kha thiam. Tichuan ni sarih dang a ngak leh a, noah chuan tukverh a hawng leh a, vawi thumnak thu ro a thlawh chhuah tir leh ta. Tichuan chu thu ro chu a lo thlawk lut leh a, Olive hnah tih thawn hlim kha a rawn pu hawng ta. Chu veleh lawng chhunga no chuan eng nge hriatthiam kan tih chuan tui chu a kang tawh na a, lei a la hnawng a la chhuah theih loh tih kha no an lawng chhung atang la hria. Ni sarih dang a ngak leh a, sava thu ro bawk a thlawh chhuah tir leh a. Chutah chuan chu sava palina chu A lo lut tawh reng reng lo va. Chutah chuan Noah khan eng thu nge hriat thiam kan tih chuan umm a chhuah theih tawh a leh char tawh a nih hi tih kha a hrethiam ta. Chu Sava chili chuan eng nge entir thlarau lam thu tlem te kan sawi leh ang e. Pakhatna chuan cho anga thlawh chhuah tir kha a lo lut tawh lo a thlawk vel a thlawk vel tih a ni. Kha khan enge entir kan tih chuan leilung khawvel Lalpan a din hma van chhungkua awm Lucifer leh a hote an hel a, Lalpa laka an hel a indo ni khan Lucifer leh a hote reng reng chu van awm tawh lun leiah an paih thla a, hremhmun an chan turin Lalpan a hual sak a, a dah sak. Van an lawn thei tawh reng reng lo a ni tih a entir a ni. Bible a cho ang reng reng hi hmelma Setana entirna a ni deuh zel a. Chuan Setana te chu van ata paihthlakin an awm a, an tan van ram khi chan thei ni tawh lo va, chatuan meidil leh Seol kha an chan tur a ni. Chuan cho ah kha a lut leh tih a awm lo a ni. Tah chuan a pahnihna thu ro a thlawh chhuah tir kha. A lo len leh a ni. Tichuan Noah chuan tui la kang lo tih a hrethiam. Chu chuan eng nge entir kan tih chuan mihring suala tute thuthlung nui lai khan Lalpa in mihringte siam chhan nan dan hmangin a x-ray tumah an tling lo. Zawlneite hmangin sim rawh u an ti a, tumah sim then awm lo. Inthawina hmangin an bei a, tumah inthawi thianghlim kum tluan then awm lo. Chuvangin Pathian a beidawng a, a lo hawng leh tihna a ni. Tichuan pathumna chuan thu rawn thlawh chhuah tir kha a lo lut leh a, Olive tih thlawn hlim a rawn pu hawng a. Chu chuan eng nge entir kan tih chuan Thuthlung nui hun laia mihringte chhanna tura Lalpa thil tum zawng zawng a hlawhchham takah chuan Pathian beram no Olive kha khawvela Isua lo kal ta a ni. Chu Isua lo kal ngei chu kan thi ai thiin a tho leh nun min pe a. Chu Isua tho leh nun ngei chu leiah phung a awm mai lo khan a hawng leh a vanah a lut ta a ni tih a entir. Tichuan, Sava palina chu eng nge tichuan Lawng chhungah a lo lut leh tawh lo tih khan ti zawng hian chi khat chauhin ka sawi mai ang. Chu Lal Isua he khawvela ta vana lawn chho tak hi vawi thleng mai hian a lo la kal lo. Nakinah chu Isua chu a lo kal leh ang a, van tirhkoh chung nung ber te nen awrawl an rawn chhuah ang a, van tawtawrawt an rawn ham ang. Tichuan khawngaih loin a tawp ang a, Isuan ama mite rawn lam leh dawn a ni. Chu van tawtawrawt leh van tirhkoh aw chu min an hriat chuan an hlau ang a, nun nei lo chuan khurin lo hmuak dawn a ni. Nang leh kei nun nei tur erawh chuan chu ri chu kan hriat chuan Lalpa hmuak turin kan lo awm ang a, hlim em emin kan hmuak dawn a ni. Mahse, nun nei lo piang thar lo reng reng chuan chu ri chu an hriat chuan an lung ngai ang a, thihna an zawng ang a, Bible-a kan hmuh dan chuan tlanga min belh rawh an ti ang a, thihna an zawng an hmu dawn lo. Chutih hunah chuan Lalpa chuan kum sang ro a rawn rel tawh dawn avangin khawngaihna hun a tawp anga piang thar chu thar, thar lo chu thar lo, chanchin hre hrilh a awm tawh dawn lo. Chutih hunah chuan Beram leh Kel a thliar tawh dawn a ni. Tunah hian ti zawngin ka sawi leh ang. Khawngaihna hun tawi te kan neih lai hian thahnem ngai em em a kan hrilh a ngai a. Thahnem ngai em em a thlarau bo kan ve hi a ngai a ni. Khawngaih hun hmawrah kan ding tawh. Unautu eng emaw ti mai mai a kan nun hi a thiam tawh lo ve tih hi vawinia ka sawi uar duh em em mai a. Tichuan chutah chuan a ni helaiah pawh hian kan chik reng tur awm chu. Chu tawtawrawt a lo rih niah chuan khawvela mi zawng zawngin kan hria ang a. Nun neitu Lal Isua nun neitu te Hlim em em in kan lo hmuak dawn a ni. Mahse nun nei lo i nih vaih chuan lungngaihna vawr tawk i dawng ang a. Vawinia Pathian tu i ngaihsak loh leh i tihchhan duh loh rah kha ni khat te chauh ni tawh lovin chatuanin i tuar hlen tawh dawn a ni. A pawi em em tawh dawn a ni. Vawinia kan thil tih sual hi ni khat tan chaw thum rul ni ilang chuan a la zia awm. Nun i nei lo vaih chuan maw chatuan chatuan khan hremhmun mei dila i lut dawn a nia. A pawi hlen kum khua tawh dawn a nih chu. Chuan unautu hun tha kan neih lai hian Pathian hnenah intulut ila rawngbawl tura min ti a nih chuan thahnem ngai te in i bawl ang u. Chuvangin Vawinia tawp ber atana chuan Naute chhungkua chu Lalpa thu an lo awih mai ta khan sual leh a thil tih theihna leh thih theihna lakah Lalpa chhanhimna an chang a ni. Vawinia hian nang leh kei pawh khawvel sual tak lakah hian chhanhima kan awm ve theihna tur chuan Lalpa thu kan lo awih ve mai te hi a lo ni tih kha hria ilang a chang. Tichuan, Sakhat leh 112 April ni 14 zana Lawng pil ta Titanic lawng kha a hrim pawh in en ngei ang. Kei pawh ka en ngei a, he thu hi ka sawi duh avangin a hrim kha ka en chiang ve a ni. Chu chu eng nge tih chuan kha lawng kha a siamtu company khan chhe mai mai lo tura an siam ni ve a. A a kilna thir pawh kapa thir ngat an hman a ni. Tin a thinga pawh kha uluk em em a thing chha an hman a ni. Tichuan lian lian em em in lawng kha an tuk ta a. Chumi chuan kha lawng an tuk zo chu an zin chhuak ta a ni. An an zin chhuak chiah mai chu a chhunga a chuang ho kha an hlim em em mai a, an inchhuang hle a ni. Kha lawng chuang nih kha an inti thei khawp mai. Tichuan an an kal chhuak a, April ni 14 zan lo thleng a, Atlantic tuipui an zawh lai tak chuan. California atangin telephone kha lawng khalhtu hnenah a rawn thleng ta a. Chutah chuan eng thu nge an rawn sawi tih chuan, Aw lawng captain, i lawng khalh kha fimkhur rawh aw, i hmaah vur tlang lianpui mai sut tur a awm a nia an rawn ti a. Mahse lawng khalhtu captain chuan, Chutiang mai maiin ka lawng hi a chhe lo ang a ti a. Ai chak tawkin an khalh ta pur pur mai a. Darkar chanve vel a lo ri a, California atang chuan telephone a rawn ring leh a, an en chu a ngai bawk a nia vah khan dah leh hlauh mai a. Chutiang mai maiin ka lawng a chhe lo ang a ti a. An khalh leh darkar chanve velah chuan phone kha rawn ring leh ta a. An en a ngai bawk a nia vang khan chhan pawh chhang tur a dah hlauh mai. Chutiang mai maiin ka lawng hi chhe lo ang, Pathian meuh pawhin a ti chhe thei lo a ti hian tih kan hriat kha. Mahse an an kal an kal a tawk fangah chuan le en lan nan an en ta a, tlang tiat zet mai vur tlang lian pui mai lo awm dum zuk mai chu a hmu ta a. Lawng khaltu chuan theihtawp in a lawng chu an khal kawi a, mahse a kawi chhuak zo lo. A pang khan vur tlang chauh a tlai a pawp ta hawk mai a. Lawng chhungah chuan tui a lo lut ta hum hum mai a. An an theh chhuak dan a theh chhuak thei si lo. A rawn chim chho zel a chim chho zel ta. Chhan chuan a lawng leng an dah lah chuan an zavai kha daih si lo va. Naupang leh hmeichhia an chuan tir a chhan chhuahna lawng lengah khan khami zan khan tuifinriat hri chang kha leh zanhia thukah khan mi sang kha leh zanga vel kha a pilpui ta a. Lawng khaltu captain ngei pawh kha thihpui ta a ni. Chu chu vawiin nia enge ka sawi duh tih chuan he lawng khaltu kha a pawimawh hle mai. I lawng kha khalh fimkhur rawh tih kha ni awm tak mange tiin fimkhur em em in a lawng kha khalh ni se lam chuan khami zan khan mi sang khat leh zanga vel kha thihpui lovang. Zane unautu nang leh kei pawh Kan rin Pathian, kan nun ina Pathian khian i chhungkua, i mimal nun a him theih nan i hnenah message a rawn thawn che a, i ti ve mai tur hi a rawn ti che a, chu chu i ngaihthah lo a i ti a nih ngat chuan nangmah chunga an che lo thleng tur i Lalpan a dan sak thin che sin. Pathian min fawi nawm rawh se. Chuan Lalpa lak hian lo hel tawh reng reng suh la. Pathian thu ang zel a kei pen chuan Lei dana hausak thur thur ni lo mahse mi hlawhna chi khat tal hi kan lo nei thin a ni. Pathian min thawi nawm rawh se. Chuvangin zarah hian no lawng chhunga thlarau lawng thuruk hi nang leh kia chanchin a lo ni ve reng mai a. Hriat san leh hriat thuk tum aiin Pathian thu nunpui zel hi kan tan rah duhawm tak chhuahna a lo ni zawk. Chumi kawnga kal tur chuan Lalpan nang leh kei min thlang a ni. Lalpan kan zat tan a tharin mal min sawm sa rawh se. Amen.